in zavain tibai le vek ule ka channel la subscribe velo te khan khongai takin milo subscribe sak turin indu sakna ron nge nu sa chu ani e ole tuntuma chuan mizo thun thu ron chira dona dar thengi le cher tuala ti ron chial don ani man la hian mini nung tak pakhat thi awma aming chu cher tuala ani an khoa chuan nula mel thatak dar thengi awma chu nen chuan an in neya nima sela rife ani nei nu poin fa an nei thei hau lo maya atunge fa nei thei lu zok po an in relova dar thengi van doya an rot mai thina chutia fa nei lova an om reng awang chuan cher tuala chu mipa ve si tha nei hau lova om tur chu alungai em maya chuti lai chuan an khoa chuan mi chino pang in koi ba rual lek hi mel thatak mai awma chu cher tuala chuan a chei fiam thina mei che tle rol mel thatak a pasalina a chei fo chu dar thengi po chuan a thik riru dewa an kota an in koi ba chu nula fiam tak hian a fiam vel thina a koite alo paibu sak thul chutia da thengin ati chu me chino pang chuan anu hnena a soi thina ma se anu chuan inula thuna a pasal inei sak lau donia alo ti fiama koidang te alo pele mai thina cher tola chuan da thengi chu aduin angai ema da thengi poin a pasal chu thalalin adu ve em mai buka ma se cher tola chuan fa aw baka chu tle rol chu adu ve hle a atopa pe chuan nupuya nei atum tatak taka cher tola chuan da thengi chu akal mai a phal lova a chet le thina ma se anupui thar tur huai turin mi atir tawa da thengi tan han om reng na chi ani to bok si lo awangin cher tola te chuan dar bu le dar khuang an nga maya dar khuang pakhat adu ber chu kalpui atuma khuinge rithaber tin atum lora nakina chuan mo hroi tu te chu alo thling ta hial mai sia andar khuang thaber po chu lamhan lovin pakhat atum lai chu akhum chuaka pon lampoa chuak lovin komcharama achuaka akalpa chuan tlangba te chu azuta hla aphua chunga chuli pona chul chuaki fapalian chulin kamoi love atia akalta a anin ava thlen chuan anu le pa te anu ta te chuan hitianga om che chu I tha po abar tu ange I tha I huala u antia an vok palian tak chu antala an mani dar khuang le dar thengi ron lak chu apanin an khai du na nilengin an tum vut maya ani dar thengi la chu alung leng lutuk komchara amureng maya engma ti zai reng arel thilova anina mi lo chong kai le an roi ron kil tu te po chu chon zai reng arel thilo nakena chuan ana pakhat chuan avakova thoro ka uda thiangi zuru in mo chamang izale avatia ani chuan zuru in chamang kazalove chera ngai chamang kazal puye alo timaya anaw chuan ti ngai na yum lo ani hi atia akalsan le ta a anu ta dang pakhat chu ko turin avakal vele a chongi u kini chu chorwal anom lo chente bungpui vulle na ila avatia ani da thengi chuan chente bungpui vulle ma ila chera ang lungdi ka tong lovang alo tile a anu tra po chuan
a ti thei ini ngang tak lo hi mo atia akasan le ta a apa chuan thlem chi chin rengin wa thlem ve le a dar thingi chuan engdanga chang lovin kapa kanina dar khuang rivut vut ai chuan cher tola ina tuium khuang ri chu kabinga alut zok dei maye lo ti san le a apa po chu lo ti be dong le le maya ti chuan dar thingi chu engma ti zai re re lo chuan a kho sa ve ta mai maya an chung ko chu an kho sa thei boka aman lunglen chu om pui mai maya azai thina ma se a mer thata wangin in leng le betu chu anei zuta ani chuan cher tola ka sei hotur chu ka nei lowang oti mai thina nakina tlangwal pakhat chuan chutia sei mai mai na chu ka holovang atia ambe ve ta a chu nen chuan ani nei ta a ani nei vele khana apem pui ta dai maya ni khwa aloria fate po pani lai an lo nei ta a an kho sa thei viawa khuang choi an lo tum ta hiala cher to la kha chuan fa po ani ta chong lova chutia da thingi ten khuang choi an tum lai khel chuan cher to la chuan an khuwa chuan bel avazuara da thingi chuan afa pakhat apua pakhat akaya mi na chu chim tur somin aleng lora chu ti lai tak chuan cher to la bel zuar chu a mulo maya abana akaya zu chima asom ve ngala cher to la chuan tu fa hrei nge korpuana ipuak tu fa hrei nge chambana ikai an tia da thingi chuan ima hrei choi puana ka puak ima hrei choi chambana ka kai atia cher to la chuan fa awlu da wangin amanga em da thingin fa ani theilo emo tia alo matamai chu ain thil he maya ma se aso to silova cher to la chu an in chunga chuan a kai lut ta a nura le tlangwal chu in chung dung tuan mai chuan an thutara an ke le an ke chu an lo in khan thel nul maya da thingi chuan kongka atang chuan zol lo kian u lam lo kian u sanghal hriama lam zo lo kian u an tia nura le tlangwal chuan an ke chu an lo ta sung maya cher to la chuan lam pa in lungdi darin khonchiang la e sanghal hriama jing pajin suale an tia da thingi chuan zu khon alo siama khon thiangin a siama cher to nen chuan an khon dun tarial maya da thingi pasal chuan khumpui lam tapkila tang chuan cher tual anga izong min ngei sak em suang che o alo ti thina nakina chuan mi chu an chin zo ta cher to la po in ho na hun ta ti a thiam boka re tak chungin a thlen in lampan chuan a chuak ta a atu ka chuan a bel zol chu a pai ke veka in lampanin a hot awang wanga in na va thlen chuan sielte akelte avokte arte awite aran nei zong zong chu a khar khip veka kan buar ma lai tual leng lovin kipten lungdi han ngai tlangila atia ama po in chunga chuan a in khar khung tata ti chuan arante zong zong nen chuan an thita vek ani an tia lom ole khati zong kha tuntuma lo chhial le thei chu nia ngai thatu zong zong te in chunga lom thu ko soya thun thu dang te pok la ron chhial zel dona milunga tla sak zel turin le comment le share like te milo pe thin turin karon gen cheu ni e ole thavek phot ule